Chibai leh vek ule. Tun tumah chuan Leon Ternan bo dan mak leh tual thih dan chanchin kan ngaithla ho dawn a ni. Leon Ternan hi Teru kum 60 mi niin September ni 27, kum 1984 ah Bramley, West Yorkshire, England ah a piang a, a nu leh pa an inthen avangin A nu Sharon leh a u hmeichhia Michelle kum 19 a upa nen an cheng ho a ni. Leon hi amah hretu tawh phawt chuan an ngainain mi fel leh kawm nuam, hlim thei tak niin an sawi a, thian ho leh chhungkaw intihhlim te pawh nuam a ti thei hle a. A mize khaikhawm nan chuan tleirawl nuih duh leh hlim thei tak ti ila kan sawi sual lovang. November ni 26, kum 2000 chuan a thiannu Sarah nen thawmhnaw lei an tum a, A nu chu a biangah fawpin Leeds City Centre pan tur chuan an in a chhuahsan a. A thiannu nen chuan an mamawh te lei khawmin Christmas present te an inlei sak tawn a, hun nuam tak chu mini chuan an hmang a. Tichuan tlai dar li leh a chanve velah a thiannu nen chuan Bramley lamah bus la in an haw leh ta a ni. Lian chuan inthlen hlan a nghak hlel hle a, a chhan pawh chhungkua a zanriah kil hauna an neih dawn vang a ni a. Bus station atang chuan an chhuk a, Halfley Lane atang chuan mahni in lam ve ve panin an inthen ta a ni. Lian chu an inpanna la ngaw ve tak Halfley Gill lama a kal chu a thiannu chuan a en liam a, hei hi dama a thiannu in a hmuh hnuhnun berna a ni ta a ni. Hei hi Lian leh Sarah bus stop a an chhukna a ni a, kawngah hian kal thlain Halfley Gill thleng kein an kal dun a ni. Sarah chuan in a thlen hnuah Lian te in lam chu a call a, Lian i nu chuan call chu a lo dawng sawng a. Lian a biak thei em tia an zawh chuan Lian i nu chuan a fanu in in a la thlen ve loh thu a lo hrilh a. Sarah chu a hamhaiin mak a ti hle a. Lian khan an in lam a pan lai a mit ngeiin a hmu si a. Sarah chuan Sharon hnenah Lian chu an haw rual thu a hrilh chuan Sharon rilru chu a nuam thei tawh lo. A fanu chu an call a, mahse chhangtu an awm lo. Kawngah a thiantu emaw nen an intawk ang a, a khawtlai deuh a niang tiin an nghak leh a, mahse a lo haw theih tak reng reng lo avangin zan dar sarih leh minute li velah chuan police ah mi bo angin a report ta a ni. Police te chuan Sarah in Lian a hmuh tawpna Halfley Gill atang chuan an zawng chen a, mahse Lian sul hnu reng reng hmuh tur a awm lo. Lian chu a tlan bo a nih rinna te an nei a, mahse chutiang ti duh tur mi a ni lo tih an hre chiang si a. Chu ngaihdan pawh chu paih bo leh thuai a ni a, chhungkua ah zanriah kil pawh a phur em em laia a tlan bo leh daih chu a rinawm loh reng a ni. Lian bona chungchanga police te hmalakna chu West Yorkshire-ah mi bo zawnna ngaihven hlawh ber a lo ni ta a, police officer 200 lai chu bo zawnna ah tirh chhuah an ni a. Khawtlang mipuiin Lian bo thu an hriat chuan mi tlawmngai bo zawnna ah thawk chhuak an thahnem hle a. In sangkhat zali lai chu zawhna zawtin an lut a, Lian bona kawnga chengte kawngkhar zariat lai kikin zawhna an zawt bawk a. Halfley Gill mai ni lo, ramngaw lui leh hmun khawk rawk tak tak te pawh an zawng hneh hle a, mi tui khuah leh tui luan kawr thlengin an hmaih lo. Ui fing rimhriatna tha tak hmanga zawn a ni bawk a, mahse engmah hmasawnna a awm chuang lo. Boruakah a tham ral ta thut emaw tih turin a sul hnu pakhat pawh hmuh tur a awm lo va ni. Kar khat a liam a, nasa taka zawn a nih hnuah pawh a sul hnu pakhat pawh hmuh tur a awm si lovah chuan police te pawh an beidawng ru tawh hle a. Tihdan kawng dang dapin Lian bo hmaah a chet dan, a kawng kal dan chang chawpin Lian-i u Michelle chu Lian lemah an chantir a, mipui hmuh theihah pho chhuakin chutiang ang hmeichhia an lo hmu tawh emaw Amah zuitu rinhlelh awm emaw an lo hmuh chuan mipuite chuan an hre chhuak thei dawn a ni. Mahse chu pawh chuan kawng ro pakhat mah a su lo. Police te tan pawh hnuchhui dan tur a vang ta hle a, Liani phone a rawmawl, a thawmhnaw them leh amah Liani ngei hmutu tak ngial pawh an awm si lo. Tuilut thiamte chu tuikhuah an han tir lut leh a, Liani dama hmuh inbeisena pawh a chau rau tawh takzet a ni. Liani ruang takngial pawh hmuh tur a awm lo. Ni a liam a, kar a liam zel a, thla a ral meuh pawhin Liani awmna chin chu hriat a la ni ta chuang lo va ni. August ni 21, kum 2001, Liani bo atanga thla kaw hnuah chuan hmeichhe tleirawl ruang chhar a ni a. Ruang chhartu hi Mark Beeson a ni a, a ui kai chhuak chuan Lindley ram hnuai, North Yorkshire-ah ruang hi a hmu a ni. Ni hnih hnuah chuan Ruang chu kum 16 a upa, thlakaw liam ta a bo lian ruang a ni tih hriat a ni a. A kawr pawh thlakaw kal ta a a bo nia a hak ngei kha a ni a, a jacket leh a boot erawh hmuh a ni ta lo a ni. Liani ruang hi lei laih khuar thuk lo te a phum a ni a, hei hian tu emaw chuan Lian taksa hi thu ruk a tum a ni tih a ti chiang hle. A ruang hi plastic bag hring pakua laia tuam a ni a, scarf, bean bag dum leh a nghawnga ui nghawng awrh awrh tirin rizai pangpar lem chuang chhunga khung a ni a, Lindley ramhnuaiah hian phum a ni ta a ni. Lian ruang Lindley ramhnuaiah hmuh a ni tih mipuiin an hriat chuan nupa tuak vai thla lam tawh hnen atang police te chuan thu thar an dawng ta hlauh mai. Lian ruang an hmuh hma ni hnih hma lamah mipa pakhatin rizai pangpar lem chuang chu a car bungraw dahna atanga a lak chhuah thu leh Lindley lama a kalpui thu an sawi a. Rinhlelhna chang vak pawh an lo hre lova, ruang chhar a ni tih an hriat chuan an thil hmuh chu police te hrilh hriat tha a an hriat thu an sawi. Lian kut hi Plastic cable a phuar a ni a, a kut hi a hnung kherh zawnga phuar beh a ni a, a nghawngah ui nghawng awrh nghet taka phuar a ni a, he ui nghawng awrh avanga thi a ni tih hriat chhuah a ni nghe nghe. Crime scene chu forensic mithiam ten an han zir chiang a, chutih laiin a ruang chu postmortem a ni ve bawk a. Pathologist te sawi danin thlakaw hnuah a ruang chu an hmu ve chauh a nih chuan A ruang chu a chhe tawh dawn hle a, mahse rin ai takin a ruang chu a la chhe lo hle a. Tualthattu hian hun eng emaw chen chu ruang hi freezer ah dahin Lintli ramhnuaiah a phum ta a ni. A ruang hi ramhnuaiah hian a rei berah kar khat bak a awm lo niin an sawi. Tualthattu hian thlakaw chhung Lian ruang hi freezer ah a dah a, a chhan chu a tha hlimchhawnah ramhnuaiah phum nghal se a ruang chu hmuhchhuah vat a nih dawn vang a ni tih chu Police te rin dan ber a ni ta a ni. Lian ruang chu hmu tawh mah se, a thattu chu tunge a nih hriat chu thil awlsam lo tak tur a ni a, a chhan chu tualthattu DNA leh amah chhui theihna tur engmah hmuh chhuah a ni lo va ni. Amah erawh chu tualthattu chu ruang an chharna bul hnaia cheng Lindley ramhnuai hre chiang taktu leh kal zing tak a ni tih chu police te rin dan a ni a. Tichuan rinhlelh za vel chumi ramhnuaia kal zing tak te chu thu zawhfiah tura lak an ni ta a ni. Thu zawhfiah an nih lai hian Lian Nghawnga ui nghawngawrh chu forensic lamah zir chian leh a ni a, vaneihthlak takin chu ui collar hrialhna hmun chu an hre thei ta hlauh mai. Liverpool online company atanga thawn chhuah a ni a, police te chuan he online company hi tute kalpui nge tih an chhui nghal a, chu mite hnenah chuan Leeds khaw chhungah private customer an nei em tih te an zawt a, private customer chu pakhat an lo nei ngei a. Lian bo hma thlaruk hma lamah khan mipa pakhat Leeds leh a chhehvel a chengin ui nghawng awrh pali lai a lei thu an lo sawi a. A thil lei chu Cockshut Drive, Bramley-ah an thawn a, chu hmun chu inluah tur hmun khata an sak hreuhna hmun, Lian te pawh building pakhata an chen vena a lo ni reng mai. Caller leitu nia an sawi chu John Taylor a ni a, police in rinhlelh an man mi za zingah khan a lo tel ve nghe nghe. Kum 45 a upa a ni a, Leeds, West Yorkshire a khawsa a ni. Lian hmuh a nih hnuhnun berna atanga mel hla lo te a khawsa a ni a, nupui then tawh a ni a, amah a khawsa a ni. Delivery driver a ni thin a, parcel ah bungrua te a sem kual thin a ni. Criminal record erawh kum 15 mi a nih laia suit a ruk tih loh chu mipa pangngai tak a nih hmel. An han chhui chian leh deuh chuan Lonely Hearts advertisement hmang nasa tak thin a ni tih an hre chhuak a. Lonely Hearts advertisement hi chanchinbu-ah column pakhata hmangaihna a tuihal ten hmangaihna an zawnna a ni. John chuan chanchinbu-ah a in advertise dawn chuan, John ka ni a, kum 45 a upa ka ni. Kawppui tur ka zawng a, Leeds-ah ka khawsa mek a ni tiin a ziak dawn a ni. Lonely Hearts advertisement a hmang nasa kan tih hian hetiang hian John hian chanchinbu-ah a in advertise ngun tihna a ni. Lonely Hearts column hmang hian hmeichhia te a len chhuahpui thin a, police te chuan heng a hmeichhe len chhuahpui te biang biakna an nei ta a. John chuan Lindley ramhnuaia a kal zin thu heng a hmeichhe len chhuahpui te bulah hian a sawi fo thin a ni awm e. Hmeichhe pakhat chuan John chuan a kawppuite chu phuar bei a, thawmhnaw dahna bawma khung nuam a tih thu a sawi bawk a. Chutiang deuh chiah chuan hmeichhe dang chuan John chuan mi phuar beh nuam a tiin Ama fanu ngei pawh phuar be a, mipat hmeichhiatna hmanpui a chak zia a hrilh niin a sawi bawk. A bialnu hlui pakhat chuan John hian ramhnuaia kal nuam a tiin tah chuan mipat hmeichhiatna hman a atchilh zia a sawi a, hei vang hian pawngsual nia inngaihna neih phahin a then tak thu a sawi. Plastic cable-a a kut a phuar sak thin thu a sawi a, police in a kut a phuar sak dan an zawh chuan a hnung khirah a phuar sak thin thu a sawi. An sawi dan hmang leh Liani ruang an hmuh dan chu a inzul zui hle a, police te pawh an phur ve ta deuh a ni. John Taylor chu rinhlelh kai ber a nih tak avangin October ni 16, kum 2001 ah Lian thah a nih chungchanga rinhlelh thu-ah man a ni a, police custody-ah chuan zawhna an han zawt a. Chutih laiin a in chu police te chuan an han enfiah bawk a, a inah chuan evidence thahnem tak an hmu ta a ni. Pakhatnaah chuan Liani kut phuarna plastic cable lang chiah chiah hmuh a ni a, chumai ni lovin John kha delivery driver kan tih tawh kha. Parcel bawm chuanna atana an hman cable kha delivery driver chuan an ngah pawh a rinawm a, Lian kut phuarna kha parcel chuanna nen pawh a rawng nen lam a inmil chiah a ni. Pahnihnaah chuan Liani ruanga scarf an hmuhah khan sam a tel a, mahse sam kha a zung a tel lo avangin DNA tih tham loh Hnuchhui nana tangkai pha si lo hmuh a ni a, John-a sam nen scientist ten mitochondrial DNA testing hmanga an han test chuan John-a DNA nen a lo inmil ta chiah a ni. Lian-i nghawnga ui nghawngawrah khan ui hmul hmuh a ni a, John khan Lian-i thih lai bawr vel khan ui a lo nei ve chiah a. Crime scene-ah hmul chu University of Texas-ah thawn vang vang a ni a, mahse vanduai thlak takin John-a ui chu a thih tawh avangin Hmul chu Jonah ui hmul ngei a ni tih nem nghena awm lo va ni. Pathumnaah chuan Liani ruangah khan carpet sen no them hmuh a ni a, chutiang chiah chu hal chhiat tawh tih hriat tak Jonah inah chuan hmuh a ni a. A in perekah chuan carpet sen no them a lo la bet hlo va, Liani ruanga carpet sen no them nen chuan test dun a ni a, a lo inmil ta chiah bawk a ni. Hei hian Lian kha Jonah inah a dam lai emaw, a thih hnuah pawh ni se, a awm ngei a ni tih a ti chiang. Palina chuan Jonah in chhuat thing phah hnuaiah chuan thisen hmuh a ni a, an han test chuan Lian-i DNA nen a lo inmil ta chiah a ni. Heng evidence zawng zawng hian John hi tualthattu ngei a ni tih a ti chiang hle a. Heng evidence zawng zawng nena police ten John Taylor an man chuan phat ngaihna reng reng a hre lova, Lian chu a kidnap ngei thu a sawi a, amah erawh chu a tha loh thu leh a thih chhan chu accident vang liau liau a nih thu a sawi. John chuan Lian bona Hovley Gill-ah chuan a kum a kum a awm tawh lo thu leh Lian bo ni khan eng emaw avangin Hovley Gill-ah chuan a kal thu a sawi a, Lian amah chauha kawnga a kal a hmuh chuan a hnungah zui ruin a bei thut a, a kut chu phuar sakin a jacket in a lu chu a tuam a, tihluihna in a inah a hruai thu a sawi. A khumah chuan pawngsual a tum a, mahse Lian chuan lo bei letin khum atang chuan a tla a, a nghawnga a scarf awrh hmang chuan cham thawh a tum a, Lian chu a lu a sawh avangin a lo thi reng tawh a ni tiin John chuan police te a hrilh a. A hlauhthawn em avangin a ruang chu a huan hnung lama buhpawl chilh awng phah hnuaia a dah thu leh thlakaw hnua a ruang chu Lintli ram hnuaia a phum thu a sawi. Mahse Lian ruang buhpawl chilh awng phah hnuaia a dah thu leh pathologist ten thlakaw chhung freezer ah dah a nih thu an sawi nen a inkalh leh ta tlat mai. He case ah hian Lian hi pawngsual a ni tih evidence a awm lova, mahse inpawngsual tumna avanga thihna thleng tih chu rin theih a ni. John-a inbuanna chu police te chuan an awihsak lo hle a, a chhan chu Lian ruanga evidence awm leh John-a ina evidence an hmuh te kha a inmil miau si a ni. Lian ruk bo a nih zang khan John hian hmeichhe ruk bo tur zawnga kawnga hmeichhe kawng kal a chang a ni tih chu an rin dan a ni a. February ni 15, kum 2002 ah chuan John Taylor chu Lian ruk bo thubuaiah thiam loh chantir niin man a ni a. A thah a nih thu a inpuan miau loh vangin tualthah case erawh siamsak a ni lova, a trial neih hun a la nghak mek a ni. July ni riat kum 2002 ah a trial hmasa berah chuan evidence chiang taka awm miau avangin a tal chhuah theih a rin loh vang te pawh a ni mahna. John chuan a tan hun chhung an tihtlem beiseiin Lian a thah thu chu a puang ta a ni. Mahse a thah dan kimchang a sawina erawh tlangzarh a ni lo nge, a inpuanna a tel lo ni. A thah dan kimchang hriat tur a awm lo a ni. Dam chhung lung intang tura a chung thu rel a ni a. Kum 25 hnuah chhuah lailawk tura tih a ni zet a, a chung thu an ngaihtuah that leh chuan kum 20 hnuah chhuah lailawk tura tih a ni ta a ni. John chu jail-ah a dam chhung hun hmang tura thawn liam a nih hnuah hepa hian tualthahna dang chhui chhuah lova inhnamhnawihna a nei ngei nei lo tih police te chuan an han chhui tha hle a. A hma a kan sawi ang khan John hian criminal record ruk ruk thubuai pakhat tih loh chu a la nei lova, mahse a chet dan enin a fimkhur thiam hle a. Chhui chhuah loh thil dang thawp a neih police te hian an ring ta a ni. A DNA sample an lak chu an han test chuan a chena venga pawngsual thubuai pahniha mawhphurtu a ni tih an hre chhuak leh ta a ni. Pawngsualna pakhat zawk chu October ni 18, kum 1988 a thleng a ni a. Nutling kum 32 a upa, a fate school bang hruai tur kawnga a kal chu a bei thut a, hmai tuamna in a hmai a tuam a, chemte kengin nutling chu a vau a. Tihluihna in oral sex a tih tir a, a pawngsual hnuah a tlanchhe zui ta a ni. A pahnihna chu March ni khat kum 1989 a thleng a ni a, hmai tuamna vuahin chem nen hmeichhia kum 21 a upa inah lut ruiin A mut pindan lamah chuan tiluina in a hruai a, a thawmhnaw inphelh ruah tirin oral sex a tih tir ve leh a, a pawngsual hnuah a tlan chhe zui ve leh ta a ni. Hetih lai hian a pawngsual nu fa naupang te chu inah a awm ve nghe nghe. Kum tam tak an chhui chhuah theih loh hnuah a jail tan hnu kum 23 ah hmeichhe pahnih a pawngsual avangin John Taylor chu thubuai siamsak a ni a, kum 26 ah a tualthah thubuaia a chungthu an rel tawh ennawnna an neihna ah Hmeichhe pahnih a pawngsual avang leh Leanne Ternan a thah avangin damchhung lung intang tura a chung thu rel a ni tlang zel a, kum 30 a tan hnuah chhuah lailawk tura a chung thu rel thluk a ni ta a ni. Police te chuan hei lo pawh pawngsual leh hmeichhe khuaikhem thuah mawhphurhna a neih an la ring tlat a, John erawhin hmeichhe dang chungah eng thil mah a ti lo thuin a la pha ve zel a. Mahse kum 2018 October thla khan a chung thu rel that niin Damchhung lung intang tur leh parole-a chhuah phalsak loh tura a chung thu rel thluk a ni ta a ni.